Saw saw Tawipui South field hlui a ni a seven field a ni a tunah chuan field thar khi a chhakah khian a awm tawh a hei hi pasarih in an khel a zim khawp mai a panga panga pawh hian tu tun hnuah hian pasarih pasarih pawh hian engtin kan lo khelh theih zawk kha kan tia keini hun lai thleng khan hetah hian kan khel a ni kan hnuah te pawh khan ahh la khel te pawh an awm ang field thar hi chu eh eng nge chang hnih sawm vel bawrah tang chauh khan nge maw ni an khel theih tak chu thu khu ti te mai khu a ni a khutah khuan eee hrang hlui te eh a hockey hun lai te pawn eh pu duhkima te ah pu zadinga te ah pu marema te hetah pu zualte te eh pu chalthanga te an lo an lo tal pawl nasa na kha a ni a hu eh tikhuan enge umm khu tikhuan ah enge a naupang ho te khitah field chhaka leng lo te eh han infiam ve nan an han hmang thin a tin engemaw lai khan futsal te futsal ground ah te an han hmang lawp lawp a mar chu field pakhat awm zawk na nana chu player te thingtlang a ni e indaih tawk lo englai pawha a inkhel tham awm reng lo tlai tin awm reng lo chu eh tikhuan a lo hnim ve a hei fur a tla zo chiah a eee ngaihawm hle mai hei hi Tawipui South khawchhuak ten hmun danga miten an lo hmuh theihna turin kan han ah ti lang ve a ni e. Hei village council te hmalak na in hei R M R M S school kawng ni bawk aw khaw chhung kawng pawimawh tak ni bawk hei an lo ti fai a umm he village council tawlhpui south ten hei an lo ti fai duai mai nuam hle mai tuin. Hetah hian aw he an chawl hrih ni awm tak a ni. Awle hei village council ten R M S kawng ni bawk vantlang kawng pawimawh field kawng ni bawk hei village council hmalak na in lo sa chho dul lo ti fai chho a tha hle mai lo awm hle mai. Hetah hian Tawpui South V C ten an sa chho duai mai a khawchhung vel hi Tawpui khua hmun hrang a awm ten lo cover thei ang chi kan han lang lawk a hming lian a khawl nia ni hi patling em em a naupang a naupan lai kha kid number one a ni thin a mahse tunah chuan hmingah hi pu zawng hming lian hi a naupan lai chuan kha kid number one a nia i zar sawrhna kha tu nia mahse nang a thi hmai khi ma four mahse hei tuisin puitling leh patling ah kuh vak ai pah a. Puitling leh patling nen kan pha lo em em tawh a a fak awm khawp mai umm heng hi chu chuan an lo umm V C ten hei an lo sam duai mai R M E sikul kawng ni bawk. Umm field kawng ni bawk vantlang kawng pawimawh deuh deuh mai a ni a tin v c te hma lak na in an lo ti fai a an ti tha hle mai a lawmawm tak zet zet a uaa. Bukam lova inthlan a ni a. Hei hi Lalnuna thingbawl rinbui te in a ni hei hi pala rem em Pu Zabuaia in kha a ni a pala rem em mai Pu Zabuaia in kha a ni e. Pi Biri Trophy Shop VC Treasurer ni lai in a ni e in a nei tha hle mai hei ih mi fel tak a ni tih a chiang reng mai a a hmelchhe bih bih hunah hian tlawm ngai em em a khawtlang tan hian ah nge chhungkaw hrang hrang tan ih mi tlawm ngai tak a ni tih ka han sawi duh a VC nih hi a phu em em tih kha kan sawi tel ni nghal chu nalh hle mai U_M Malsawmthanga te in piah ding te in a ni hei U_P_C North East India in a ni a an sak zawh na hi la rei lo va duang pawn an la complete chiah lo a ni e. Hmel tah hian hei helai ih highway lei vang hian helai hi kawng a tla hek a ih an han ten kawng a tla bal a hu hu tlangval remsanga te pu thansiam te in a ni a. Chuan hei hi M_H_P in sak thar a ni a an sa mawi reuh khawp mai umm khulai khuan pu sawmpuia in a awm ve leh a pu sawmpuia in khu hu umm pu sawmpuia kha boral tawh e sawmpuia a inneih kha boral tawh a naute leh umm an nu maduhi pi maduhi fel deuh mai ih nu tha deuh mai ten pu sawmpuia nau te ho kha awmpuia fate nen eh fakawm khawp mai a piah chiah hi pu kela luaia in sak thar kha nia amah boral tawh a chuan ih amah boral tawh a eh an. An enge an nu hovin pi nguni hovin an awm a ni chuan a piah hi piah leh chiah hi ding nghet hi ahh fanai dawngte te nau in kha a ni e pu si fak awm a pi remtluang te in kha a ni e pu zabuaia. Pu Zabuaia lawm bawk Pu Zabuaia mi lar lutuk khilai ah in ah kan sawi tawh hi biakin Zoram UPC biakin a ni bawk a hei hi a awm bawk a hei hi Pu Ar Thanvuka fapa eh Lal Putea Ar Lalthlanmawia in kha a ni e umm tunah hian Pu Vanlalin bank a lo dawr a ni hi nu hmeltha ni kan han. Ti lang lawk a minpui veng nu hmel tha a nia trophy sawn minpui veng nu hmel tha a nia kan han ti lang Pu Mala la then nu awm hei pi parte nen nu hmel tha pahnih an lo lang a hetah hian hei pi Lalkhumi in kha a ni e pu Tlangchhawna tlangval Tlangchhawna puar than hu kha fapa kha a ni e tlangval Tlangchhawna puar than hu fapa kha a ni e hei hi ih. Pi far sung hi kha a ni a umm. hei hi a in a ni e awle awle tawipui nu fel deuh mai pi far chungi kha a nih hi upa ve kuang tawh mai hei hi a in leh lo a ni e eh Uma rami nu kan tih thin kha pi ram chuan i nu kan tih thin kha pi far chungi kha eh nia pu thar tuma thian nu kha. Thangi in a ni a U P K Sukuk Marana thiannu kha fa theuh nen hian tunah an khawsa ve mek a ni hetah hian Pu Rammawia u naupa Pu Rammawia kha a ni a piah saw Pu Zozika in kha a ni a a piah leh saw Pu Khuaisema te piah leh saw U Mauma te aw Pi Sangawi te kha a ni e. Helai hian pi hming chhuangi trophy south hei hmar lam veng tawn tirah hotel a siam a heten a u te ihh ruati ten a piah hian nepnawi dawr an nei bawk a helai chu lun hle mai hei petrol te petrol te an zuar a liter khatah hei zah sawmhnih an tia. Hei nepnawi nepnawi thil duh duh lam tur a awm bawk a chuan hei tah hian thei te an zuar nghal a hatkawra te limbu te hetah sumhnu pack te chuan hei kan serthlum nge ni hei hi. Chuan serthlum awm bawk a balhla a in chhawhchhi aw mai pawl te a awm a chuan tah hian tui bur a awm a hei hi eng tui nge sen hi chuan hei hatkawra eh limbu tui chuan ei duh nghal tan pawh hei hmarcha thak te chi te ajino te an dah a hmun chhuangi dawr tawipui sau hmar lampangah. Esther Hotel cum Restaurant Christopher a Christopher a sikul la kal em Paul an sang ni Paul khat Paul khat i tlangval hunah i puitlin hunah eng nge ni tum Pastor Pastor a e va tha em i Paul an sang ni Paul Paul i tlangval hunah eng nge ni tum Footballer Footballer a va han tha leh em fel hle mai hei self help group pi reh heli leh a ho te an lo hei bank kan lo dawr a an hlawhtling ngang a niang ihh chuanin dawr thingpui dawrah an inhlawh dawn ni awm tak a nia hei khuma thiannu te thingfal nu ho an ni e. A thingrem kan hai kan hai a phai a kan kal lai hei rail ticket kha rail ticket kha phai a kan kal lai rail ticket kha hei kan hai chhuak nulh mai lunglen thlak hle mai hei chu Dubai a kan kal lai kha a ni eee rail ticket te hi. La hmu lo te pawh a awm theih ve a Mizoramah rel eh la luh ve lo ven aw ih la service ve lo ven an han ti lang ve lawk a ni e rel ticket hi engtiang chiah nge lo awm an lo a lo awm tih hi hriat ve hrim hrim hi. A tha ve mai mai a Dubai a kan han kal kan han zin hemi ticket hian awmzia nei em em a hemi ticket kan tih bo chuan nge ih hetiang engzat man chiah nge ni.